Episode tir lama chuan John le Mary chu an lo langa. Mary chuan a papa Sam chu mutirin John a chuan din chu apoma. Mary chuan a fa te chu lo en kol ro ti in muturin a kalsana. Chanria chuan Mary chu harin a papa Sam a omna chuan a vakala. A pasal emo ti in an ina ngoi ringa ding hne chuan Sam chu lo en kol ro a tilea. Mary in hnuai lama chuan chukin step atang chuan a pasal John a TV ma a amuhil lai chu a hmu a. Mary chuan naute bulading kha a pasal ani lo ti a hria rang takin atlan chho ngala a awaka chuti lai tak chuan John a po chu lo harin anupui Mary chu a awa a zong kual boka naute room a chuan han kalin an papa Sam chu a ena batuam tak em ti chungin Sam chu la tuma a khoi don lai takin akuta chuan thisen na lo fara ceiling lama hanin chu chuan anupui Mary ruang ceilinga alo petreng mai Mary ruang chu a al tawaka an room le in chu a kang chiam maya din bula chuan inaw Sam hi chu puiwat ro atia Sam chu apom tira din chu rang takin pona atlan chuak ngala anin chu aena alo kang vek to mai John a po rang takin alo tlan chuak ve ngala tlabar emin anin kang chu an thlira sin dot le chuan Sam chu alo langa kumtam tak aliam noa Sam chuan college te kalin nun pangai tak nei turin a bea bial nu nein a bial nu chuan chuak turin a soma an pani chuan klapa kalin an thian te nen chuan an in koma an ho nu chuan an muduna zana an mut nu chuan Sam chuan thoma hria sitting room lama chuan mi pakhat hian lo man thut mai room a thima wang chuan Sam chuan tunge ani chiang theilowa anin be chun jom ngala Sam chu chuata a bo beta tangta che unau pa aron tia a unau pa din nek chu lo ni din chuan thil poimo tak soi tu ka nei tin na hrila chumi zo chuan a bianu Jessica chu ro thu ve le in Sam chu a falin kan biluk ange atia Sam hena chuan sapela kan cholok anga yang atia Sam chuan ka local ve lom ka kham to ma se din chuan kapa ko apowa kan jana ngai ni ti ve ya Sam chuan college ka kal ve to a nom tu ni ka tum lai ta ka sin le ka phulo le mai ti in Sam chuan a thila ma se Sam chuan ka zuyang che tin din a hne chuan a soi le thowa ma se din chuan ama sa in ka pa nu chui lai hi chui chun zamila awm na kan chui chuak ti do na lo ma ti a Sam chuan ni e ma se kan kalma in ti tu ka nei ti an room a chuan a ki le a abung rote la in a bial nu Jessica po saki pelin kan chuak don tin a hrila reilo te a kalsan ri tur thu hrilina chua san ta ni chumi hnu mun danga an nu chui tur nula korwar ha chuan tlangwal pakhat motor khalai chu kongsir tangin a lo thlera tlangwal chuan harsat nai nem tia zo tin chu nula chuan kaina mi hroi hola tin a hrila tlangwal chuan ko ngei chena tia zo tin nula chuan break and roll ta thu a hrila makti mel dein tlangwal chuan ena ma se tlangwal chuan chu nula in thom sexy zat chu amel renga nang nula mel thra chu he tianga omlo tur sin le tin nula hne na chuan a hrila nula chuan amal limin min e ta mi ka ina iron riak do em matia ma se tlangwal chu o hisan le wata a ho e mai tin na motor chu an start anin thleng chuan a thla inan thlen chuan nula chuan overdrai hian ina chuan ka ho thei ngai lowang atia tlangwal chuan ngati mo tin nula chu vemela ma se nula chu kara chuan lom to lo mi pa chu a chen na nia a soi in hluiram to taka chuan a valuta min fia to lo te ka ho san dai don che tin a jong kola in chunga te chuan a mel kola chuta engemoni hian alo nam thuta tlangwal lau tuk chu kara chak tak na tlan lota motor start a atlan hal wanga aril ru ha dam lai takin a car hunga chuan chunula chu alo phur le reng to a awa muthuta makatil tuk chuan a car brake a meta a ding thuta amit vai emo
angai ron na mai emo tin han nui le se ka ma se chu ti lai tak chuan chunula chu alo lang le tuta tlangwal chuan a han thuk chu a aw waka chuta nula chuan a taksa chu a ham tawak wak mai kar chunga chuan ti sena per choya ti chuan tlangwal chu a that te an mai ni atu ka lo ni chuan din le sem chu an lo langa credit card lempangin an ei tur le an mamo te chu an leya zanlama tlangwal thi na chungchang chu an hria a hmuna endik turin an motor chuan an vakala a hmuna chuan serif le a ho te chuan an lo chui ve me ka din le sem chu federal marshal anga in soin an bula chuan an vakal naya din chuan serif nena nizana thi na thleng ang hi a mai na thleng to bok tiro tin zo na avasiama serif chuan engma mu chu an la nei lo thu soin a thleng ma sapol an ni thu a hril boka ti chuan din le sem te chu an kal le ngal din le sem ma chuan chu mi chia chu thrang ngei ni in an hria a ti chuan an computer tang chuan anu le pa te chu zong chuakin zana chuan a thina mun amario leilo na chuan an vakala din le sem po chuan apa an zon chu an la ban san lowa chuta po chuan apa po chu awm ngei an ring ani sema chuan thotran ni a interview nei tur ani awangin ka kir le wat angai ania atia ma se di na chuan theihil makro ti in na changa di na chuan sapel mi kan ni a kan ni na dik tak hi ibel nu khan rata se anei du chiang chemo ti in azota ma se ashadon hei nem ti in sema chuan a changa hetiang hian ka hring nun ka hmang lawang nun pa ngai tak nei ka duwa ka pa na tho ruk te hi in na tho te hetiang hi kanuna ka seng lu du lo ti in sema chuan din hena chuan a hrila sema chuan anu chungchang po soile in anu kha engang mi nge ani ti te engang mel pu nge ani ti po ka hri chiang lawa kanu thatu ka chuak po ni ta ila ama ka kan ko le thei to chong lawang tin tin hena chuan a hrila chuta tak chuan din chu a thin rim tuta sema chu annor bet ta hop maya din chuan sema bula katiang khan kanu chungchang soi lek su ti na hrila anin ti boy lai tak chuan leya an hu chui lai nula thi to thla kha an hua leya chuan lo ding reng mai an ven chuan chunula chu leya chuan zuang thla rang takin a zon thlak na lai chu din le sem chuan an ven nga la khungia kalbawa tin an hoi roya chuti lai tak chuan din a kar chu amai na lo nung thuta sem chuan din hne na I motor khalania te na hrila ma se din chuan ai te tang chuan cha bi chu lo phor chokin a motor chu mihring khal ani lo zia atilang chiang hle ani motor chu lo cha chuak tutin din le sem lam chu panin an mani sut tum chuan awatlana din le sem po chu rang takatlan che in le a chuan din chu azong kha sem po azong ve wata ma se sem chu tatlang lovin le a chuan in hamta nga din ve chu atlatlang da ya seman din chu azuk aw wata seman din chu azuk aw ta din I try MT in azuk awa din chon lo chang le batin o try e din lo changa sem chu tho poya din le sem chu an motor bula chuan an han chole a chu mi chinu chu alom to lova din le sem chu an motor bula chuan an han kal le a ma se chu mi chinu chu alo bo dai to din chuan thin rim takin kanu khan la shadon khobalom tin an soi faka atu ka chuan din le sem chu in ram to tak ti fai po an ti fai ngai lo a chuan an vakala apa omna niom tak a chuan an lut lol maya lekha tam tak nu chuina tam tak chu an mu chuaka room chu dap kol zelin an nu chui lai mi chia zanlama tol that thin po chu sema chuan a mu fu lol maya dina hne na chuan kapa chuan a chui chuak to ni don hi ti in an nu chui lai thalak chu dina a muwa nulango le mel thatak ani himole atia ma se dina ve chu lo hoile tin nia a mel chu mel tha ma se tol ta mang mi sul takani don hi atia ma chuan din hne na sem chuan din hne na
chu nulapa omna chu ka hria atia kal turin bot saya din chu ka hrila chu milai chuan kanu chungchang ka soidan kha kati ka leo ni ngai dam turin ka nge na che tin din he na chuan a hrila chuti lai tak chuan din chuan a poilo te ngelo kan soile to tur ani lo atia ti chuan se ma chuan abilnu akola abilnu chuan ingai om hle mai tin alo chang le ta anin biak lai chuan din chuan i tur te i duem thil lei turin ka chok don ania atia dina pona chok chu police amutut maya police ho chuan an chui ti hre thei ngal police pani chuan dina lam chu an pana alo pan lai chuan rang takin se ma chu akol fata se ma hne na chuan rang takin in atang khan tlan chu ngal vat ro atia police te chu lo thlengin din chu an bia a id leman man te a credit card leman man te chu an man choka din chu thuzot fi in an thuzo fi te chu a chan theilo wangin police pani te chuan din chu an man ngala seima ve thung chu mi chathi pa ina khan avakala apa chu avakoma sem chuan chu mi chhrang pa hne na chuan alo om thin na te ingwanga om to lo nge ani ti te azota nupui dang anei to le to lo te thlengin kimchang tak chuan sem chuan azota sem chuan anin biak tok to na mithi sem chuan anin biak tok to na chu mithi pa hne na chuan ita ani mai lawang mo tin zol te an siam china ma se chu pa chuan ingwang nge ko kanu te le chu ka tha du bi kang tin sem chu kalbu paturin ashrila chuta din po police station na police ten thuzo fi tura lalutin mi som pali po na alo in tam hnoi le in tam hnoi lo te an zota an thil zo te chu ulo taka om lo deuh alo changin an zo lai takin sem chuan 911 chu alo kola mundanga bon thleng angin akola police zone chu police station na tang chuan an tlan chu ngal beka dina chu handcuff vo tirin an tlan chu san ta beka dina chuan le khabukara pinte om chu amafu hlawa chu handcuff phelnan chuan amang ta ngala awan ne siamin din chu atlan chok te hlau din chuan same chu phone bu da tangin rang takin akol ngala police hoin an ti boy thin jete a hril ngal chung mai anin biak lai chuan sema chuan din car chu khalin chuti lai tak chuan kong lai a tak mai an mei se chui lai kha alo ding wong maya same chu a phuzaka a break chu met ngalin a ding tu ta chu mei chia chu sutlangin engtin ma alom lowa a bo ngal mak boka sema thalo chu din chuan zot ngal watin chuti lai tak chuan ka hnga chuan mi chia chu alo thu ve reng to mai chuta mi chia chuan min throi ho ro ti in sema hne na chuan a hrila chu mi chia chuan ka chu thunin a ina chuan a hruai ho a mi chia chuan a ina thlen chuan ka chu a ti thi a mi chia chuan min hre ani tin sema chu changa a hnuwa chu mi chia chuan ina chuan ko ho theingai lo wang ti soin sema mal chunga chuan alo thuwa chu mi chia thlarau chuan sema hne na chuan in ko che tin a hrila ma se sema chuan dulowin atang tranga mi chia chuan sema chu a popa chu mi hnuwa chuan a bole ngal daya a om zone chu na atuta sem chuan a kor chu a pot thler baka chu mi chia chuan a lung chu alo khoi tlang ni in na ti em ema a awa awane siamin din chuan silain chu mi chia chu lo ka pa ti chuan mi che thlarau chu alo lang le a din le sem chu do kan mangin banga anor beta che theilo wa siamin chuti lai tak chuan in chung step atanga tuilo long thlain afa te pani thlarau chu an lo langa mi che thlarang chuan afa te han enin afa te chuan kanu ilo ho to alo dia an nu chu an pana an ku a an nu thlarau chu aw pakin nau pang pani nen chuan an bota sem le din banga norbet tu thlarau chu a bo to wangin an ni po an chuak ve le theita ni ti chuan sem le din chu an chuaka sem chuan a bial nu ne na anom na chuan hir in a bial nu chu a mo to lo le khaton chu cherin a chiar zo a thu ya
khuma chuan mai mit singin an hmala ma se a chala chuan thisen a lo fara a han menga a bial nu rong chu ceiling a lo pe teng to chu ni in a han hung ve le chuan a bial nu chu nasa takin a al thuta din chu lo tlan lo thalin an lo pan laia a ti thin a bukin sem chu room atang chuan a foi chaw le ta ani